ramtir zela rona barten kan ya dan I kathu pui tur chu mi kan thir dan ti hi ne I ama sa chuan I empirman I mi pakhat chu zu ina ain khoma then kat soi du dan ha chuan I ain khom ve thin chia nakina zu in le thawang an tia then kat lo hu dan ha chuan a zu in chung bon ain khom thram phea fak ong khop mai I tu nun kha nei theu tai la I amoi don riawin ka thia chuan I kanal pa I suwa chuan I ama ka soi to thaw ania I kanal pa I suwa chuan I kong sira ui thi hi mi hian an kal pela I then kat chuan areng che e mai kal sonang te po an ti niang chuan kanal pa I suwa chuan ui thi mai po chu a var moi zia so ala ti ram thai ni I kan nu na hian mi thap na lai hu thin nge mi chiat na lai mi tol thuk zeu na lai hu thin kan ni ti hi in en freila chu te chu mi that na lai mu sak ram thei tu chu mi ngai nak om mi te nel ron an lau ni tlang bi thin ni ka thia chuan chuan kanin khela kanin khel thina